mi chung ko chanchin mani sela an mani ngai sanga an chanchin ngai ven tu mi tam tak an oma wangin an chet phung hian ngai ven a hlozel renga chu wangin in thla hrung lutuk lovin kan soi ve mai donia footballer lar em David Beckham le fashion designer lar Victoria Beckham te fapa upaber Brooklyn Beckham chuan tun hnaya hian coat kaltlangin anu le pa hena thupek a chua rup mai he a thupek chua hian anu le pa te nena mai chhana in biak adu lo thu te lo theilowa anu le pa hian an bedu ani point ukil kaltlang chawa ama dor tur te in a hril he tiang thu alo om tamai hian mitam taka thonga an chanchin ngai ven reng tu te ti ti tui pui ber ani mek ani international media sang in an tarlang danin Brooklyn Beckham hian anu le pa te chu phone mangpua ama beto lo tur te thu thon lo tur te in a hrila social media po be pop lo tur te a ming po lam chuak lova a chanchin po tarlang lo turin a hril bok lo thei lo thila omani chuan ukil kaltlang chawa beturin ati hetiang taka che dalak chan chu hun rei tak an chhungkuaah buaina lo in mun to ir chuak nia soi ani court le ukil minglam ri kan awang hian criminal case a om tin ero ani kher lo mi in midang nena in lai china zong chut cha an du in hetiang hian legal boundary notice an in petrin alo ni oma hei hi an ril ru nat bel tur ven atana an chet lak thin dan ani Beckham ate chung ko lai chin nai tak pakhadina soidanin an chung ko buaina hi arukin hun rei to takatang khan alo in mun to ani ome Brooklyn an American actress Nicola Pelch anei khan azwal thar hle ti asoi bok anin nei atang hian mi mal zalen na kalpui du dana te chhungkuaah in an be sei dana te chanchin bumi te ma chhon dan chin to ga te an ngaihdan in mil thei tlat lo nia soi ani a Brooklyn hian amimal nun dan phung chu mi pui wan tlang ma a pho chuale soilan ani na sa hle a hria in a chung te po an ka ang tam to lo turin a hrila chu mi hnuwa po adu aya an ka an ang na sa zui zel ni a hria in alung oi lo na sa hle ti ani an chung ko in lai chi na chiat zel konga social media hian mo phurna lian tak anei phak chiang hle bok Brooklyn hian anu le pa te chu a chanchin le ama lam hoi social media tarlang lo turin angena nima sela angen na in omzia anei lo nia hria in anu le pa a rin a hlo tak zet thu asoya hei wang hian anu le pa ba ga a unau then khat te chu social media platform a po a block fake ni in an soi mani hring tu nu le pa te laga ko thu pek em chua hial te chu awazia lo ve tia soisel na po atam le dan lam shemi te chuan mi mal zalen na hum hal nan te ril rulama lung muana nei nan te aruka hun zalen man nan te ril ru thla phane lungai pumpel nan te mi in legal notice si an la thina thil thataka ni an lo ti ve mek bok an chung ko hnai vai mi pakhadina soidanin hetiang an fapa ngein court meu roya an laga thu pek aron chuatamai hiam David le Victoria abarakhai hle a an tliak nop ani ome an chung ko buai tira tang khan pa ber ani angin David Beckham hian an boruak chia tuam dam tumin ma alarenga a fapa po in la sang lo turin ador renga nima sela hetiang thu alo thlengta hian abarakhai tak zet ani an chhungkuaah buaina in thazar mekin an fapa po kotin biak phal sakri lo ma se David le Victoria chuan beise na sang tak nein engtika emo chuan chung ko in pole in lungrual tak an ni le nge an beise ya minol pui hriat kher lova an in rem le thuai an rin tlat thu an soi chuti rual ero chuan tu na an din hmuna chuan an fapa thutluk na hi an za saka zom sak ngei po an tum thu an chak chuak bok Khawvel puma an fans thanem tak chu hetiang thu hian a thong ema an lungaya an chomola a thenin Brooklyn an dema a thenin an chanve boka aruka rang taka inrem le thuai turin du sakna an hlan mol bok hetiang thu thang ve lo omkara thil lang chiang tak chu ming than na lar le ho sakna hian ril runat na le hlim lo na laga chhungkuaah a chan him thei bik chuang lo ti hi Khawvel in a ngaihdan chhungkuaah po in chung ko in bakkai le in mu mo te
chung rila in hlatna le in lai china chiate an lo tong ve thei vek ti hi a chiang hle kan thu han tarlan tak hi milar te thon thu ani ngot lova hring nun thon thu ani ti in huap zau takin a hmor kan bok theiang